Isua nen voin sir lai ngai thatu song song te en safa in tuk chuan nuam vek ule voina kan ngai thak tur thupui chu Lalpa Nghak Rawh ti ani don ani sau number somruk pathum chang khata chuan o pathian nang chu ka pathian inia jing taka ka zongang che ramro chaw tak tui om lo na hian kanun na hi nang ma cha kina tui hala kati sa hian angai che ni Lalpa lo nghak ti hi engtin nge kan soi fiang engwa ti nei lo nga ngot ani lo ti kan hrema sapat turani Lalpa lo nghak ti su ramro lutuka tu in cha ka tui hal huam angdewa pathian thlak hlela nei nen te khin ani a sam pho tu hian pathian mal som na chu lo nghaka khovela amamo le tu zong te a in pathian nei mol su a thalel zok ani pathian hi kan thalel vem le pathian thalel tu nung changso danglam ngei don ani tharawa itlan hiam ti in hrerenga tharawi san dan tur po ishia ma se iche chuak si lo ni omzia chu pathian i thalel lowa imamo lo tinani ma se ring tu dik takini chuan lo hri om deuh ma se Lalpa i thlak hlelna chuan be seina asiam don che a chu chuan rin om takin Lalpa na tho anga tir thei don che ni rombung riat changsom pakwa chuan pola tu soimak tak mai kan hmu a pathian le thil siam zong song te poin khovel ti tharle na hun tur top na huna pathian le ami te in to khom hun tur sung hak lel takin an thlir ti kan hmu a thil siam zong song te chuan be se emin pathian fa te lo lan hun chuan hak lel si atini thil siam zong song te chu tun thleng mai hian lungai na te mang anaten atlak buak vel ani ti kan rasi a solna wangin khovela tra na te nat na te har sana sang tele mishing nuna beidon sang te alo thleng thina ni solna wangin chatuna ta na boral tur kan ni tapoka ma se Krista te senatlan kan ni a chandam kan ni le ta ma se chandam fa te hian har sana te boina te mangana te hian min van tlak buak na sa cm te ro kan ha la li so hi local thoi se apan ha lel om tak em Krista kan ha na kunga hian eng po kan chunga lo thleng ro se beidong tur kan ni lawa achan po Lalpa su ami te hena atharau thiang limin minom pui rengani chu wang chuan khovela hian hri om chang te lungai na tele mangana ten kan chunga thla lo zar poni thei ma se be sei chungin kan ha reng turani a kan be sei hi lo thleng ngei donani inunai tui halna pushatur khan ngakla thei to pin pathian mal som na le pathian thu lo thleng tur tan chuan in bo seila che chuang che alo thleng ngei don si a Isua nen voin sir lai ngai thatu zong te in sawa in hun man nuam ni le nuam vek ule